Chibai vek ule, ka hming chu Lalnu Estheri ka ni a. Covid len tan tirh kha sanghnih sawmhnih kum niin ka hria a, ka hre sual em chu ka hre lova. Sanghnih sawmhnih January ni sawm pahniha Lalpan Zoram leilung hriak theih turin thu min rawn hriattir ta a. Tichuan maicham kan varanda ah hian min siam tir a, chu min siam tir ngei chu nakinah hun remchang awm chuan hei hi hun dangah sawi zauna ka la rawn nei zawk ang a. Lalpa hnenah ka hriak thih dan tur leh eng hriak nge ka hman tur chu chu ka zawt ta a. Lalpan heti hian a ti a, Zion fanu, i hriak thih tur, i hriak hman tur chu olive hriak a ni tur a ni. Olive hriak chu bur riat i hmang tur a ni. Varanda maicham ka siam tirna atang che hian kawngpuiah i lei baw zel ang a, field chhungah i lei bawk ang a, field chhung atanga in varanda thleng chutiang chuan a chhuk zawng leh a chho zawngin i lei baw tur a ni tiin min hriat tir ta a. Tichuan dawrah chuan ka zawng a ka hmu mai lo a dawr pakhatah chuan olive hriak chu bur riat chiah hi a lo awm a bur riat chiah ka duh tawk chiah hi a lo awm a ka lei ta a chumi chu hriak thih malsawmna Zoram leilung malsawmna hriak atana Lalpan. min pek a chu a ni ta a. Aizawl atangin ka ni a rawn zin a, a tuk kha haw a tum ni nia. Ka ni hnenah chuan ka ni tih tur kan nei a la haw suh, Lalpan thu min hriat tir leh ta si a hei tiin ka hrilh ta a, ani pawn ni e chuti nih chuanin ka haw lo rih anga a ni mai tih tur te chu kan ti dawn nia a ti a, tichuan zing karah. Varanda atangin kawngpuiah hriak chu kan leh baw ta a, a thlalak a video tawi te kan la a ka niin a lo la a, a thiam vak lo a ni pawhin ahh varanda atanga kan leh buak a kha a la reng na chu a lo save lo a, save na chang kha a hre lo pawh ni lo na a thiam lo a niang chu kha kha nia tawi te kan lak fuh kha kan la rawn dah lang ni se varanda atanga tih kher na pawh he Zoram kan ram Lalpan ram min buatsaih sak a hnam thlan Israel a beram te kan nih zia a lantir na a ni a Zofa te kan inpum khat tur zia leh. ah enge lai mara hmartha do tih ang chi khatiang puan hrang hrang tar chhuak a chu chu pumkhat taka an luan za tur te a lo entir lawk nan min siam tir tel bawk a sidar thing te min phun tir a galili dil te min siam tir bawk a silawm dil te maicham Jacob-a tui chhun chhuah tih te entirna nei vek a nih vangin Galili dil a tawp bera min siam tir Israel hnam thawh lehna a nih avangin hengte hian awmzia nei vek a nakinah hengte hi chu a hran pahin sawifiahna te kan la nei zawk ang a tichuan hriak chu zing khawvar khawfing chat khua a var tan tir tih ah hriak thih turin Lalpan min ti a mipuite thawh hma siin khawvar tawh Khawvar lang tawh si khanin mipuite la thawh hma si khanin Lalpan Zoram leilung hriak thihna malsawmna chu min hman tir ta a, min neih tir ta a ni a. Field chhung hnam mipui ram tih pawh entir tel vek a field Field thleng field chhung thleng min thih tirna chhan hian awmzia a nei tel vek bawk a. Tichuan ka thihna lai hemi ah tia vawihnih vel tia kan kual velna chhung hemi zawnah hian Lalpan min hmuh tir tawh a, naupang ho ah field ah hian tlem te an lo awm a, chumi chu sairawkherh hian eng eng emaw hi an lo per ta a nih chu. Chutah chuanin keipawh. Ka zuk kal ve a khaw maw? Ka ti naupang pakhat mipa naupang pakhat ka hriat ngai lo ania. Ih a sairawkherh kha ka lak sak ta a ka lo ka lo hmang lawk ang ka ti a. Tichuan van lampang khi ka tin vang vang a ka perh ta a ni. Ka perh kha van kha ka perh hawng ka perh pawp ta hawk mai a. Chutah chuan van tirh koh an lo chhuk ta a ni. Tunge van rawn per pawp tu an ti a, min hre reng a, min hmu reng a, mahse kei chuan kei ka ni ka ti duh miah lo va, mahse zawhna an rawn siam a, kei ka nih zia kha min rawn hre reng a, mahse kei kha ka insawi duh miah lo ka ngawi reng ta a ni, nang chiah hi van per pawp awm chhun ila ni. Min rawn ti ta a, khati lai hmunah ngei khan hriak thih na kha Lalpan ka hnenah a rawn sawi naah chuan tikhanin hriak thihin hetiang ka kual ta kha a ni a, sawi tur tam tak chu a awm. Nimahsela tuna ih tun hunah hei hriak thih Zoram leilung hriak thih malsawmna hunah hi chuan kan sawi thei rih lovang a, Israel hnam a beram a hnam thlan kan nih zia leh Zoram hi hnam tinte damna tur Galilee hnam thawh lehna Israel hnam thawh lehna a nih zia te a chhunga cheng ten kan la hre lova. Zentel tuipuiin rinna avanga khawngaihna chhandamna ringawt a van hnehna tawp ta thup a, hmun thum a then a, hmun hnih aia tam hi chutiang tuipuiin a chim mek chu an la nih avangin kel angin an nung si a, beram an nihna inhre loin kel angin an nung mek a ni tih Lalpan min hmuh tir a, min hrilh vek bawk a, chu chu a nih avangin. Tuna lei thar van thar Jerusalem thar Davida khawpui Israel Israel lei thar Zion kan tih te Zoram thar kan tih chumi hriak thih chumi ram lo thleng tur lo ding tur he khawvel hi Krista leh a Lalram a nih tur zia a rawn nem nghehna tura hriak min thih tir a ni a a rawn thleng ngei ngei dawn a. Min hmuh tir nasa a kei pawh lei thar leh van thar, lei hmasa leh van hmasa tui finriat awmna he Jentail khawngaihna chanchin tha tui finriat awmna he khawmual leilung leh a chhunga awm zawng zawng hi a ti boral dawn a. Chuvangin Israel hnam thawh lehna ah chuan Galilee thawh lehna Isua pawh Krista a thawh khan Galilee lam a pan ta vang vang ang khan kan ram hi tunah hian chu thawh lehna Krista chuan a pan vang vang a, min thlen chilh ta tih hi rawn sawi tel ka duh bawk a. Ih a hnam thlan a mi Israel dik tak kan nih zia kan ram hi min buatsaih sak ram kan awmna tura a lo dah sa diam a nih zia te min hriat fiah tir a chuvangin tunah hian lei hmasa leh van hmasa tui finriat awmna khawmual Pathian thu tui finriat Pathian thu chu khawmual leilung chuan a rawn luah lan dawn ta a van thumna tram a lo ni ve ta a chuvangin he hriak theihna pawh hi. Israel hnam thawh lehna ram thianghlim Krista leh a Lalram a lo dinna tur hriak thihna Lalpan min hman tir a ni tih kha thiam lo tak chungin ka rawn sawi fiah ni se nakinah remchangah a awmzia varanda a thil min siam tir dan te tiang te kha ih a hranpain sawi fiah. Kan la rawn tum dawn nia. Lo ngaithlatu leh thlirtute Lalpan in taksa, in rilru, in thlarau a tharin malsawmin hriatfiah tirna pe theuh che u rawh se ka lawm e.